Bungrua engmah huan lova mi renin in a thlen chuan anu le a pa te chuan mak an lo ti hle a. Ina kamamaw chu a awm vek tho tiin roomah chuan a lut tlang nghal. Anu chuan zui a tuma. Mahse a pa chuan puitling an ni ve tawh a lawm harsat na a nei ni pawhin ngai chang ve reng reng ang tiin a lo dang. Fanganu pian chamlum na chuan Lucy chu som ani ve awangin a phur hle a. A zam viau bawk thil pek atan ban bun te a leisak ve nge nge. Fanganu chuan a chung hnai vai mi panga te chu Zandria ei pui tur chuan a lo som tel ve boka. A tira chuan Fanganu chuan Lucy chu a fak hle maya. Me che zai dam le mi ngai tua thei tak mai kut them thiam bok si ani thu te chu a soi luama. Chu chuan Lucy le fanga te po chu a tilawm hle. Mahse Fanganu chuan kagu daughter atan ka endu ani. Tuna chang chuan fanganen hian unaw in ni to tina ani chu tiin a hmur chu a bok ta dai mai. Lucy chu a lawm ta haup lova fanga po in kanu engthil nge mo isoi le a lo ti ve wata. Kapian chamlum na ani hi min ti lungoi lo idu em ni tiin anu chuan a lo chang zel si a. Adu da nanga omri pot mai chu fanga po chuan a thlang tari. Mahse Lucy ero chuan thupa te chawiin a hosan ta hmaka. Fanga po chuan lo zui watin. Shethiam ri mai ro a birthday te ani bok sia tina nge na. Lungnat na ne ani boka wangin a rilru tina chu adu ri lo thua soi. Lucy ero chuan tuna kan shethiam chuan nakin loka inupui tur azon pui ngal don che sin tiin a lo shethiam thei tlat lo. Chuta fanga chuan voina ikalani chuan kanu in a rilru a thlak na hun i ngak thei lo tina ani a. Kanin kar a tha thei to lovang a lo ti le a. Ani chuan in chanila ni mai lom Lucy in a lo ti ve le tam mia mai. Chu in chen idu tina ani mo. O in chenang. An pani chuan an ti tau dun ta ve ve a. In lama mi rani po chua lo chop ve keu keu tho mai. Lucy chuan an dom grupa chuan zuin pui turan omem tiin a chan te chua lo soma. Mi rani po anu le pa te rem ti pui na thlap chuan a chuak ngal vat. Bar pakhata gui po chu in cheidang lamin dilana tebula chuan a thu ve renga. Dilana chuan breakup party a lo ba sai ham mai chu ni in. A chan ten ibial nu kha a chelo reu ka ti an lo ti chuan. Chinese kamu bial nu hlui zok mo le. Me chedang ka dei ti min lo she chuaka. Dilana chuan a lo ti vat. Chuta gui chu a ngai dana pel ve ta. Ka chen na chan je chu I boring lutuk wang zo kalom a lo ti ve tanga ta. Mi renin bara wa thlen chuan Lucy le miao miao witi an lo reng to a. Lucy chuan fangane na anin chen thu chu a lo shil ve ngal vat. Miao miao wila chuan fanga te chu a mama's boy dik takani a lo ti ve thung. Mi reni ero chuan lungai chu in la thale mayang fanga po a in ngai tua chiang anga ngai dam a lo di le mayang che a lo ti thunga. Miao miao wi chuan bawa chung chang chu a soi chho ve le ta. Ama angai sak thin zia te a tor ai tuar a in huam zia te le exam that le angai dan te thleng chuan a soya. Mahse tun hnaya a pe hel ta tlat mai chu shethiam harsa a ti thua soi tel bok. Bara bok chuan dilana chuan kanin chen chu iwalungai lo mel ve ti ina zota. Gui chuan enga timo ka in tha mai te ilo ring de wem ni. Chutiang turin hun ka nei lo ve a lo ti vat. In chen ka du lo Chinese nula chuan idang lam berin ka shia dilana chuan a lo ti li a. Soilo anga in ngai ro tiin gui chuan a kal san mak. Mi rani po in wei ane na anin chen thu chu a soi ve le chanta a. Ziari chan chin li a lo let le dan te chu a shil vek. An vai mai chuan buaina an tok ta cheu chuan ni a. An buaina chu in ang lo viau hloma se she om ero an ti vek loi si. Chuti lain fanga chuan lo kholin ngai dam a lo dil ngei don ni in an ngai. Lucy iwa puitling lo ve kanu pian chama engtin nge khati khan ikal dai thei. Lo let la kanu nia na hian ngai dam lo dir ro a lo ti ta dai mai si. Lucy thinrim chuan fanga number te chu a delete veka. Chuta mi rani po chuan wei le zeri te number chu a delete ve ngal vek boka.
miao miao nang pawh delete ve ngal rawh an lo ti. Engah nge ka delete ve ngutang tumah hian ke hi min tlawm dawn lo hrim hrim bawa pawh hi keimah an cancer buai char char ani i lo en reng dawn nia amah zawk hi a tal buai leh dawn chiang khawp mai a lo ti daih thung. Chuti laiin weia pawhin an inkar tha lo chu siam that a lo tum ve char char thunga message te lo thonin inbiak that a du thu te a rawn hrilh thin mahse Mira ni chuan a number a lo delete daih mai si. A ruih laia a lo delete thot thot mai chu Mira ni pawh chu a inthiam lovin a ui le hnu a anu le a pa te chuan a lungai viau chan chu an lo zawt ve chen boka na thawh tur ka nei tiin chuan lamah siamin a chhuah san zui daih a office pawh chu ni dang ai chuan a tlai nge nge. Chawi hnenah chuan weia office a a kal leh kal lo a zawta enga ti nge inin hauem ni nizan pawh khan a ngui ka ti reng ani a lo ti. Weia chu weibo a chuan a itli a mahse a lo confirm duh tawh bik tlat lo mai ni somhni le pahnih zet chu chawi a coffee a leisak ni tin mai a weia hmel erawh chu hengchang zia chuan hmuh tur a awm ngai chuang lo an dawr lamah chuan a lo bur ngat ngat thin a lo ni chawi an engah nge i la tih tauh reng mi tha ve tawh mai la a tih pawhin min ring lo em ani kha ka kawpah a ngai tlat ani kha a lo ti ve tang tang boka. Naktukah semester thar in lut le dawna thadevin ti puyang che tiin chawi chuan weia chu a cha zui hram. College chani chuan bawa chuan miao miao i chu a lo ngak ru deuh renga a suitcase te chu a lo ken sak vel gui pawh hairstyle thar nen a lo dang lam lut khawp mai Dylan anena anin then thu le Dylan a professor Harris anena anin ton dan te chu a soya enga tinge midang dang eni le zung zunga i du ve reng reng em ni chu pa chu tia an lo zo ero chuan a chang hran tawh lo. Lucy pawh fanga bok chuan an dawm thleng chuan a lo thla le Lucy zawk chuan ngaidam avadi le tange nge chu lo ni in a ruka in ngai zawn mai chu an pom ta a lo ni miao miao i ngai dan ani lo le na samaya mahse mi nuna lo buai ve vak chu om zia om bok si lo a chip zui du ta bik lova weia chuan Mira ni chu lo ko chhuah tirin kha i suitcase tiin an chhuah dawna a kal tauh san dei chu a lo pe a thil dang engmah sawi zui ta lem lo chuan a kal le daih Mira ni le miao miao i te chuan ngaidam dil chu an tum lo hle a Mira ni chuan thiam lo na anein an hre lo ani chuta class a pawh chuan weia chu Mira ni bula chuan a lo thu du lova Zeri Khan a lo la be zui mahse weia chuan pawn lamah chuan Zeri chu a hruai chhuaka min hmuturin kan college a lo kal tawh su ka ti kha a ti chuan heta ka lo in transfer ve tawh alawm tin a lo la chhang zui ani le Mira ni nen inin be tawh em ai belo a that chu eng pawh ni se Mira ni hi ka bial nu ani a lo ti buai lo la ka du ani a ti chuan ole Zeri chuan a lo ti ol sam et anin biak na chu Lucy chuan a thena zar chu a lo hreru a an college a lo in transfer ve thu te chu a thian te bula chuan a va hril veka chu chuan an buai na chu a ti kher zual hle dawn ti pawh an hre thiam ngal vek bawk ani weia erawh chuan Zeri an college a lo transfer chu a hriat ve chiah thu Mira ni bula chuan a hrila thataka inbiak a du tawh thu te pawh a sawi boka mahse Mira ni chuan kan in then tawh a engmah buai na tur kan nei tawh hlei nem a lo ti ve tlat thung office a chuan mawala chuan lo ko lutin consumer ten i design hi an du lovani hetiang product hi atun lai lo lutuka kan chhun zawm thei tawh lovang a lo la ti zui le ngal chu mai pawh chu du tawk lo chuan a ban zui le zel mai a hawt tur chu chawi nen chuan anin tawka mahse anin be zui lem lo chawi a chuan ban ani ngei chu ringin weia hnenah chuan a va hrilh ngal vat ani pawh chu rang takin company ah chuan a lo kal khawng e Mira ni a ti chuan inin then tawh thova heta a awm reng na chan tur a awm tawh hlei nem baka a design kha ka du lo hrim hrim mawa chuan a lo ti hmak ani chu i thusawi chu a dik ngei ka be sei tiin weia chuan a chhang ve hmak boka Mira ni chhuak ta khan a thil ken lai chu a thlo pala an college ami tho
gina khan alo charpui ani chuan mirani hi angai ven rukna ari to viawin alang bawk we po chuan mirani chu alo zong ve vat boka ma se gina ni na ice cream an lo ei dun lai chu alo mu si va be boy du ta bik lo chuan a in thiar film santa a thian te chuan mirani lungai lutuk chu hnemin weyan apui lovim ni tin an zota khapa kha soipo soito su kanin chen dai to engma inzum na kan nei to lo alo ti mak anni po chuan an be boy zui du ta bik lem lova weyan biak tuma alo zon po in alo be thadu tlat lova chu wang chuan we po chuan ati boy chung chung chu thaberin a heta lova masegi na khan chu hun rem chang chu bopel tumbi khau lovin mirani ril rulak pen tum chuan alo boy ve char char boka zana movie en puya te chuan alo som weyan a sha tur kher chuan ole thlashang film te chu hmunom ka ti zong takalom ti in mirani chuan alo chang deu kher bok a thian te ro chuan mirani chuan hau ve thunga in chen idu tak tak lo ani chuan tikhan omreng to su an lo ti mase mirani chuan kanin chen to alo ti le bura weya po chu alom lo hle huanga hne na chuan gina chu lo en thla a chan chin te lo ngai ven zui tur chuan a cha mase mirani po movie en tur chuan a kal pe bik ta chuang lova a thian te po chuan ila dur reng kha thade win be mai mai te an lo ti le a library a kalpuya lekha zir puyan som po in ka pelo ka pa so chuang lovang alo ti deuh tlat library a chuan miao miao I chuan bawa chu ama chawa alo thu chu awa hmu a abi thaden den abula te chuan alo ko be se chuan awa kal kwal vela alo be mai si lo aw te chu an thian vela chuta chuan bawa po chuan abula thu ve tur chuan alo som a thu ngal vat bawa chu anui rude uvurvura ma se miao miao I bula chuan a in la kul vel hle miao miao in tui a le saklan te chuan a kal san daya ti tur poimo ka neya ti in a text thung miao miao chu angui ngal ve ti bawa na hmu chuan a pya dewa tangin alo clear ni vurvur a che dan vel chuan omzia a nei don ravin a hria bawan an doma alu don chuan warden chuan lu alo phal to lova dar som arik to awangin gate an kal to thu alo soi ma se miao miao chuan lo hmu fu in kapi kanin ngai zon kum rukna nia kan leng rei dewa lo mole milo she thia mai ro khongai takin lu tir mai ro ti in alo ngin pui ta chiama chu tiang tanana na chu ti in warden po chuan alo she thiam ve maya vane thlak takin do ma po chuan alu theita ni a thian te po chuan an in thla lai vel chu an lo clear thap maya bawa chuan nuama ti in a in ti thei ro hle huanga po in kina chanchin tharlam te chu aron sheta a chon hnulama basketball an khel don thu te po asoi chu game a chuan an chak nge yangai don ani mirani chuan kalve atum lo thu chu soima se miao miao jok chuan bawan kalve tura an class ho asoma wang chuan kalve nge atum thu le kallowa piang chu an ma ka sak an ni tur thu te chu asoi tatlat maya mirani chuan lo e lo na sa a chan po bawan ati wang mai mai ani ti a hria design department lam chuan ziari te chu cheerleader tan chuan an hmanga ginala chuan melo chan ro o ti in love sign te chu mirani chu alo hmu vela weyele mirani te ro chu anin mel vung vung ringot design department la chu an che tha em maya miao miao chuan ziari la so a in show off ani ringot alom over lutuk mai alo ti bui buya lucy chuan dikchia apon fen te so midang a in a ching bik alo ti vat bok chuta miao miao chuan mirani le lucy te chu kain an department ti phurnan chuan an thian dang pahnih te nen chuan an vau phur ve ta a JMM lo te chuan an lam ve ta au mai chu vele au thom po chu a tha chho ta hle a weya po chu a phur sot ni in alang an game po chu adik chho vele ta ma se ziari chuan weya chu arun au phur vele tlat thunga chu vele gina chu miao miao chuan alo au ve bok ma se pol dang anau de awang chuan
bawa chu a lunga awi vak lo tih a hre leh hnu a a in chhir hle a tawpah chuan weie leh a pawl te chu an chak ta ni pawn lamah miao miao i chhuak daih chu weie chuan vohum zuiin gin a nena an inkarah chuan enge awm ava zawt a lo chhang tha duh vak lo a Jerry nena an awm dun laia a khawl thu te chu a sawi chhuak daih weielah chuan a lo khawl tih chu a hre ve der si lova engwangin nge min rin lo em em a a tir atang daih tawh khan min ring lo sa hrim hrim ani Jerry wangin ngawi rengin school kalna i thlak maka engtin nge kalo awm ang tih pawh min ngei tua lo tuna heta a lo let le si a nangla in min kalsan i tum le si hei hi ka hlo wang ania i hma a in lan lo tura rem siam puina nein a du du ka ti hlawtlin sak ni mahse heta a lo in transfer lui le ta tho si ani hi nangma wang ve ka sin hetianga ka awm lungoi vak lo chuan a lo ti ve ta khatia Jerry chhuah pui kha in date tih na ani tih hria em chu katan a lawm awm viawin i ringa maw ani chuan kalawm khawp mai tiin mirani chuan a haw tauh san nal nal anim biak na chu Jerry chuan a lo hre veka zana chuan weie thu soi te chu mirani chuan a ngai tua le char char miao miao we chuan weie hi i du ani chuan Jerry te chu ngai poimo vak du chu i thu sak po ani lova weie la in adu tak tak che ti alang reng boka in ngei takin tor u ke ponak tu ka bawan basketball an khelna en ve turin min sawma sin ti in phur takin a hril atu ka chuan tui bottle kengin miao miao i pawh chu bawa te in khel en tur chuan indoor ah chuan avakala ani erawh chuan basketball aw zawng a lo khel lova table tennis a lo khel daih mai chu ni in miao miao i be sei ang chu ani ta ho lo mai manlai kan upa ten uipo ava chuan ek thing atung le nge thin an ti ang khan mirani lengvel mai mai chuan Jerry chu awa hmunol ani chuan kalom pui khop mai che chen miren kha le chen kha we ya min lo boy pui sak thina ma se tu na chuan min pek le thi a hun to ani I hun chu a top to a lo ti nang nen hian in elvel hi ka pe lo we hi nauti lem ka dua ka neya ka dua ka pek thei che ani em ni ke hi lo lang lo po ni la we hian adu chuang lawang che mirani chuan a lo ti ve ta mak mai biak zui thei lo chuan a kal san zui dai boka Jerry chuan ka be dong don chuang lo ka chu le don tho che ti in a au zui vak doma mirani ava ho chuan miao miao I chuan bawan table tennis a thiam zia le a champion thu te chu phur de vin a lo hril vata ani chuan Jerry nena anin hmu thu le a thil soi zong zong te chu a lo hril let ve thung a thian te chuan we ril rudik tak chu hria thiam har sa an ti ve hle a tu zawk nge a thlanang ti an hre thei bik lo mirani chu a du zawk ni chuan an hre ve thowa ma se Jerry la chu a lo tla zep ve chen bok si mirani la angui em reng bok nen ti hlima a ril ru thil danga lak pen sak te chu an tum ta a la phiar te zirtirin makeup man dan te chu an zir hova Jerry po chu in lak engemaw veu chu tumma se an pali chuan an tang ho ve ta tlata a in la luling ngam ta bik lo miao miao le gina in biak lai chuan weya chuan thir sak korin a lo tlam pela a hmu lo der thung ka sa po chuan mirani chu hladewa chuan a thutna a son daya huanga pek chuan mirani hi inin then hu hian atang revin ka hria a chelo sot bokania o awati le man sham kanin ti tau rau ringot alom kanin chen bok love weya chuan a lo ti hmuk chuti lain gina chuan milk tea te chu a lo pe vela ama ba ka a thian te po chu a lo le kep sak vek bok chu chuan weya chu ati nuam ta chia lo huanga chu ko chhuakin plan bi ang khan che tawang gina hian a thian te a po ma ala tel zel ani hi ti in a hrilta a huanga phur zong tak mai chu lo ni in ginan thil alo pe ka piangin alo la khal zela ama chuan adang alo pe ve ngal va zel bok chutianga huangan eitur dang alo chhop ngal zel mai chu mak anti in an ring hlelta a Jerry a spy tir ani te chu an ring
an dawp tak hnuah chuan inziak rei thei hek lo le weian a tih tir anih thu te chu a sawi ta veka weilah chuan a hau zui hrep nghe nghe mahse huangah chuan kan thil tih khan awmzia a nei lovani mi rani cho hi ani lo a thian te pathum pawh saw nangmah hawtu che vek an nih saw an thian te tih lung awi phawt hi a pawimawh sin chuwang chuan zawng ho saw ti lung awi phawt mai te tiin thu rawn a pe ta a wei pawh chuan dik riava hria in miao miao vi Lucy leh Gui te chu a fal chuan a kawm ta a Jerry nena an inkarah engmah a awm lo thu te mi rani cho chu a du thu leh a chet lak dan te chu a hrilh ta vek an ni pathum chuan a falin meeting an han nei leh te te a wei chu a thusawiah chuan a rin tlak ngeiin an hreta puitum chuan vote chu a lamah chuan an thlak ta veka hmalak pui dan tur te an sawi ho gena chu mi rani chuan a du ve an rin lo thu leh lungai lo tur chuan an hniam ve tliar tliar chumi hnu atang chuan gena leh mi rani te awmdun tir chu an du ta lova movie en pui tura alo sawm pawhin hnial tur chuan an hrilh zel wei pawh mi rani hmuh tur ngei chuan a va in lan kual vel thina a thutna ah te chuan a va thu thul thutna dang a tam em saw va thu sawn rawh mi ranin alo ti pawhin a awl thova ka duh duh na ka thu ve ang chu a ti tlat gena chuan lo pan le in mi rani nen in then tawh ni lawm ni tibuai reng tawh su alo ti he pa hi tu nge kan le in then bawk lo ve kan in ti thiam lo satlia ve mai mai ani hi tiro tiin mi rani chu a zawt daia ani ero chuan pawna in belokang tiin a hruai chhuak kan in then tawh a engmah sawi dun tur kan nei tawh lo min tibuai tawh suang che a ti nawn le a kan la in then reng reng lo a thu hrimah lekha te hi zir tha ve ta che ka puihna tel lo phei chuan i pass sawmia lovang i fail vai chuan i suk na ngaya i sunawn leh dawn ania junior te date hi ka duh teuh lo ania aw wei chuan alo ti dai mi rani ngei lutuk chuan a ke ah chuan a rah sak vaka nangmah kha min tibuai reng tawh lo la ka pass ani mai tiin inchhung lamah chuan a luh san nal nal gena pawh chu a thutna ngaiah khan alo la thu ve renga ile in then tak tak lo vem ni tin alo zawt mi rani ero chuan a chhang lova lehkhabu a chhiar san dai nikhat chu han haia chuan parents meet an kova mi rani pawh anu leh pa te chuan an lo tlaw an fanu chu nidang ang lo riavin an hria a chan pawh heng changzia hna a thoka a ban le tawh thu a sawi awangte designer nih pawh a tum tawh lo thu a hrilh awang ani anu le apa te chuan endu le hmuhchak an nga em awangin an kalsan le dai thina chumi hlan chuan wei thu sawi te chu awangai thla ve Mr. Zonga pawh chuan a fapa thu sawi te chu chuang tak chuan alo ngai thla a hmel tha i ti viau lo maw tiin a bula mi rani lo ding reng chu a zawt mawa a hmel tha dei zawk a ban pawh lian tha a chak zawk bawk tiin alo chhang dai anu le apa te pawh chuan wei thu sawi chu an lo ngai thla ve hman nuala mipa fel leh feng tak ni in an hria wei chuan mi rani chu alo bia mi rani nu leh pa te pawh chu chibai alo buk ve ngal vat bawk an ni pawh chuan an lo be tha khawp mai thil lei puiah te chuan an lo sawma mi rani chuan kalsan dai a tumna in anu le apa te chuan an lo kaw ve tlat bawk si ama cha chuan a thu pei lova a thian te pathum chu sawmin chaw chuan ei ho ta ni anu le apa te la chuan wei chu an class a lekha thiam thei ber ani tian hriat chuan an fanu chu lo zirtir ve thin tur chuan an nge na te reng mai kabula ka lo thut tir char char do nia wei chuan alo ti vat angai buk lo gui pon min hrilh ve thei reng mi renin alo ti ve thung midang thut pui ka pei lo asin gui na lo ti tlat bawk si wei nen chuan tuah rem an duh tlat tawh alama pawh chuan atang du lo dir tlat tawh ani chuta mi rani nu chuan kan fanu hian bialpa ani yem tiin a zawt ta thut mai mi rani chuan alu lo thing na sa a nei lo miao miao e chuan alo ti thuaya chu ve le wei chuan nute mi rani hian bialpa ni sela poin ti em tin alo zawt vat ti lo ve lo zum pui nge nge la chang chu anu chuan alo ti nula an nui vur vur hlawm
chutia an thil ei lai chu Jerry le a thian te chuan an lo hmu renga mi rani nu le pa te an ni ti an rin awangin weia chu ava bia a dara te chuan ava kwa vel weia chuan pawn lama chuan Jerry chu a chhuah pui ta a mi rani hi ka bial nu ni thu ka hril tu che kha a ti chuan ma se in then to lom ti in Jerry chuan a lo chhang kan la in then lo baka mi rani hi a thik thu a cheve a thian anga min kom don ani lo phei chuan milo hnai tum bai tu to suang che ti in we chuan a hril le ta a mi rani le apa te lo chhuak a hmu awangin Jerry la chuan a lo kwa ang deuh dewa weia chuan thin rim dewa kal sana tum mi rani ten an lo hmu reng ti a hriat chuan poya ti hle mi rani nu le pa te po chuan bial nu nei anga chuan an lo ngai pha nge boka a thian te po chuan mi rani le weia inkar boy chuar lutuk mai chu chinfel pui mai dan tur an hre to bik lo mi rani chuan a action figure design kha internet lama chuan lei thei turin a pho chhuaka apa khan beidong lo tura a fuya wangin designer ni chu atum tlang ta alo ni weyan mi rani hmu tuma a chan ruk ring lai chuan Jerry chuan a ron khola kongbula zo te in hliam na tak damdoi ina hruai ngai a hmu thu le a awmna te chu alo hril chu zo te chu mi rani ne na an hmu fu chuan pek fo thin ziomengi tia a hming an phua sak kha alo ni nge damdoi in lama chuan an vakal pui ta a chu damdoi ina chuan mi rani po chuan chulai hmun chu a design pui tu ta na tha ti in ran te chu alo enkwal ve mek hloma an vai in tong fu le ta nol mai Jerry nen berker an lo ni bok nen an zo ti enkol dun thin an lo pom boka a ril ru chu an ata riau mai weyan thil omzia te chu alo hril fia zungzunga biak zui atum ero chuan a chhang thadu lo chuta weia chuan engkim mai chu chinfel tha in a hreta a Jerry bula chuan kan no pan laia min chhana wang khan kalom khop mai chu wang chuan ilaka po hian thathi ka chhuah sham zo kani masi high school a po khan lo in tong po ni ila nang hi ka thang chuang lawang che mi rani hi chu mi rani ani awang hian ka duani top mai chu sherengang che ati chuan ani le engtin pon lo omila min du don lo ti na emni Jerry chuan alo ti le a o ka du ngai lawang che ti in weia chuan a chhang tlang ta ro ta a thil hmu le hriat te chuan mi rani po chu ti na chin ani ve fowa a hun ton to a hriawm ati lai ber ani ome gina chuan a ho tur chu lo avin action figure angai na ti a hriat awangin online in action figure na deuh chu alo le sak alo ni ma se mi rani chuan tuna chuan le khazir lai chau hi ngai twari ka dwa ngai zong nei lampo ka ngai twa duri lo min she thiam mai don ya ti na lo hnara gina chuan weia I thei ngil thei lo awangin karil rudam nan ti khan isui mai ani lo mo ti na lo zot let ifela email tha in ingil nei em boka midang thatak emule thwai mayang ti in mi rani chuan alo chhang le a ni nangma min du tla si lo chuan kan be sei mai anyang chu ti in gina chuan alo chhang ve ta ni weia a hmu vele chuan mi rani chu atlan chhele da ya iti hlau le to ni kha ginan alo ti chuan nang hi mi rani lo chhai thlu ve phe thi tum to su weia chuan alo ti ole midang ka zong le mayang gina chuan alo ti ol sam eta weia nui po chu azale tling deuh vanei thlak takin mi ranin a thil zor ama design a pho chhuah te kha leidu tu an lo om ve nual maya an lo order ve ta sup mai chu chuan ati phur hlia a thian te po chuan an lo lom pui thiam hle bok chu mini chu gui pian cham alo ni nge a an thian nu tan chuan cake te order sakin engtin emotaka surprise chu an tum ve a chuti lain wei le huanga te tang dun po chuan malak dan tur sang ro man na an lo siam ve char bok Harry sa chu gui chuan zanra e puya chuan somin avateksa a boiri emawangin nakina alo biak tur thu in alo chang apa chuan aron khol ve no la a pian cham aron lompui do ne muti in alom hle ma se apa chuan a thom no bom an chin fel thu le
a unau pa lekha zirnan a room chu an chin fel thu a lo hrilh lek chu niin a lehkhabu te pawh chu an lo hral sak vek tih a hriat chuan gui chu a lung oi lo hle a phone chu a off tau daih a mi thla ah chuan a naupang laia a birthday an lawm tuma a navin bati a lo chhem hlum khalh te chu a hmu a a pa leh a nu te chuan a nau ringawt mai an ngaisak bik chu a thik thin hle ani chutih lai chuan miao miao hi chu hmanhmawh deuh chuan a lo tlan hlawk hlawk a an room ah tui a lik avangin an room chu tuiah a hu vek thu leh hawvat vat tur chuan a lo ko hmanhmawh deuh chuan an tlan hawt a hlawk hlawk a mahse cake chu mir ani chuan a room ah chuan a lo la ken haw lo avangin miao miao hi chuan a dan khawtlai dan tur chu a ngai tua leh thut a Lucy tian ha om sia thingpui te le ho sakila ati tadaya guila chuan a hmanhmawh thlak em chu thingpui te chu nekina kan ti mai dawn nia tiin ho phet chu a lo tum bawk si a miao miao hi pawh chuan dan ngei na vak pawh a hre taw lo Mirani a hun taka a haw lo na chan chu weyan lo teksin gui chan chin hril a duh wang a lo ni a bial pa Harris a chan chin chu a lo hrila mi pachhalo tak mai leh ler tak ani thu te hmeichhe dang nena an thlalak ho na te pawh chu a lo en tir engtin nge Harris a chan chin te lo hrial ve daya tia Miranin a zawh chuan kapa te nen hian an in hria a ti in a chhang ta ringawta huanga a spy room tir lek ani mahse chu erawh chu a sawi duh lova chu thu a hriat chuan hmanhmawh devin Mirani pawh chu a tlan haw ngal mahse chumini chu gui birthday ani awangin thil lawm awm lo lam chu hrilh chu a tum ri kher lova dawma avalu erawh chuan an thil rua hman chuan awmzia a nei lo ti ava hmu an warden chuan lo man chhuakin an firework leh candle te chu a lo man sak vek mai a lo ni a an room an chei mawi na zawng zawng te pawh chu a lo lak thlak tir vek tawh mahse chuti chung pawh chuan gui chu a lawm hle thova a pian cham lawm sak an tum awang pawh chuan a lawm tawk hle ani cake te chu an zai sak ve thova Harris a hnen atangin pawisa a dawng bawk mahse ama erawh chu hmuh tur a awm lo thung gui chuan Harris a chu a fak hle a rampawna a kal hunah pawh a zirna sian so zawng zawng te tum sak vek a in huam thu leh visa a fel ve leh lekha zir chhun zawm tura rampawna kal a tum thu te chu a thian te bulah chuan a sawia mahse Mirani chuan Harris a nih na dik tak chu a hriat awangin thupreng chu tha a ti talova mipa ler tak ni a a hriat thu leh mirin awm ni a a rin lo thu te chu a hrilh ta a rampawna kal chu hmanhmawh chung chung lo tur chuan gui chu a ngen ani ani erawh chuan mi thusawi mai mai chu a rin lo thu leh a duh a hmuh dawn phot chuan a laka a rin awm leh rin awm lo chu a ngai pawimawh ber ani lo thu in a lo chhang daih miao miao hi erawh chuan chutianga mi sum leh pai eitum ringawt te chu a dik hlei nem Britain a i awm hunah pawh lo thenin lo thlau thlat a chi sela engtin ngei awm zui ta kanga tiin a lo zawta ni gu i career wang mai mai in i zawmna leh i hlimna hi hralh su Mirani chuan a lo ti ve bawk mahse gui chuan enge hlimna insawi chu ka hre thiam ve lo ve kadin hmun hi nangni nen hian a in ang lova sin nangni chu nu leh pa nangmah ni hmangai em em tu leh sum leh paya chawm thei tu chu in nei a lawm in duh duh in zirin in duh duh danin in awm thei mahse ke chu ka ni ve lo kanau ba kanu leh ka pa te hian an ngai sak lova engkim college ka sum sian zawng zawng te hi keima in ngai tua chok vek ania sin engtia nung turin nge min be sei katan hian duh thlan tur hi a tam ve lo ani hi tiin lung oi lo deuh chuan a chhuak ta daya mahse a thian te chuan lo zuin an lo thlem le a ani pawh chu a hin thiam bik chuang lova ke kan lo ken sak te chu mitui parol kwang chung chuan a lo ei sak miao miao hi chuan atana kawr a lei sak te chu present ah chuan a pe a Lucy chuan bag a phiar sak ngat chu a pe ve bawk Mirani erawh chuan notebook tha deuh deuh leh pen box a pe bawk a gui pawh chu a thian te lakah chuan a lawm hle a a chiat dan mawi lo awang chuan ngai dam te a dil bawk chu zan pawh chu an thian ho chuan hlim takin an hmang chhun zawm ta ni